Hei vawiin chu inhrilh lawkna pawh awm em em lovin unauin leng chhuak ang un tia hei vawiin chu Bera tlang lamah leng turin min rawn sawm a ka nuamsam vak lo a mahse chuti chung chung chuanin leng tur khan ka kal ve a ka chak ve em a unau a len te kha maw chuan hei pakhat hi laia kawr dum ha hi ka cousin nia a hma kal hi ka u nia a sir mi hi ka nau mahse ka nau dik tak chu ni chuang lo mahse hei vawiin chu hun nuam thei ang ber hman kha kan tum a hei. Kan chho zel a, kan phur hlawm khawp mai a, kan kal nasa tawh vek chu ni mahse unau a len chhuah te hi nuam ve a ti hian inpawh tlang takin nui ho dial dial chung hian kan chho a chuan hei sawi tur pawh a awm em em chuang lo mahse kan sawi duh zawng te chu lo in ang hlawm khawp mai a chuan hei pawisa kan nei chuang lo a kan nau nei hian ai chuan. Eitur kan lei ang che u lo kal ve rawh u an tia chuan khami vanga kal ve kha kan nia maw. Chuan hei eitur te min lei a thil te kan khai a kan lei hnem khawp mai a. Hla te kha ten kan han sa kan han lam pui a chuan in awmna te kha an han inkawh hmuh vel ta nih chu chuan kan hre lo khawp mai a. Thian a hmun hi chu kan Thleng ta e! reng mai. A hmun kan thleng hian eng ka hah tawh khawp mai a chu kha ka chak tawh mahse ka la tihian a chhung kan luh hian nuam kha kan han ti khawp mai a kawt zawl te hi kan han en kual a tihianin thutna tur te kha kan han zawng kual a mahse mi kha an lo tam khawp mai a kan thut kan thut tumna apiangah khan mi kha an lo thu zel bawk sia tihian a chung lamah khan kan chho ta chuan hei. Awmna tur kha kan hre vak tawh lo a kan zawng kual pah a chuanin hei restaurant te kha a awm ve maw tah hianin a kawt zawlah hian kan lut a tan kal ang u va thu ang u tia te hian kan chho a va thut kan tum ta a nih chu chuan ih a nuam ve reuh lutuk a view te hi chuan hei restaurant chu nia chuan tiang a kawt zawl hi nuam bawk a tian mi pawn an tlawh nasa chuan. Kei kal an tam bawk a chhan chu pawisa chawi lo a kal theihna kha a ni ve maw tian kan kal kual a sawmi ka hma a awmna varah sawnin va thut kan tum a mahse chutah pawh mi la awm leh tho a mahse tian kal tho ang awn tia chuanin tian kan phei ta nuam deuh hman kha kan duh ve sia chuan hei helaia pangpar hi mawi ka ti reuh khawp mai a amah chauhin awm mahse a mawina hliah khuh chuang lo ni chu. Chuanin tian hei view te kan rawn ti lang thuak thuak a tian khawthlir hi nuam em em a thli a thaw heuh heuh bawk a a nuam reuh lutuk a hmun hi chuan nangni pawh rawn kal ve theuh ula hei rawn la tlawh ve theuh rawh u Zemabawk ah a awm a chuan hei a view te khan en kual a han kawk kual vel a mi khan awm a mahse nuam khan ti chiah lo ta nih chu chuan hei eitur te kha an khia an siam mai kan tum a mahse. Kan siam leh lo a tian siam sa kha kan kheh sa kha kan keng a, thuna insawn ang u, a nuam lo kha kan tia chuanin thuna kha insawn kan tum ta chuan tian hei kan kalna lamah khan kan let leh a, kawngpui anah khan va thu ang u sawtah sawn thutna tur nuam deuh ka hria an tia chuan kan ute hi kan zui a tihian chuan va thut kha kan tum ta. Hei thil kan ei dawn a kan siam tan dawn mek a ni nula Edeline Hei pawh hi mix kan ei zawh kan ei leh tur. Tihian kawng sirah hian kan va thu a eitur te hi tihian kan kheh nghal mawlh mawlh a eitur hianin tihian chemte te kha kan inkeng lut a maw kan inkeng lawk a nimbu te kha kan nimbu te kha ken saiin kan dah a theiheraw te kha tihianin tihian waiwai mix ei zuah khanin ei leh tur kan tia chuan hei unau a chhuah chu lo nuam duh khawp mai a tlem leh tam hian awmzia a awm lo a unau na nana chu kan lo inpawh a tihian hei. A rawn mix a ei turin kan midangin kan lo nghak a video hi lo la char char rawh kha tia mahse ka la reng peih bik lo ta nih chu mahse hei tihian a seat te kha tel a tum a a thu lutuk ang telh suh kha ka tia theih en tur khan dah rawh kan tia hei eitur kha kan inkeng lawk teuh maw midang pawh khanin rim in van hre reuh tak keini chu eng engmah eitur ken nachang pawh kan lo hre lo a khan tia chuan hei. Kan han mix kual kan han thing nawk nawk a chuan tihian ei theih tur khanin tihianin reilo te ah kha chuanin kan ei dawn ta mai a ni. Hei vawiin chu unauin beraw tlang lamah unauin beraw tlang lamah Hi a var chi na maw hi a sen chi a va han chau lawm lawm a bu fa leh thau nawh reng kha chawi rawh. Thian hei kan han thu a thil te kha kan han sawi ve leh nawk nawk a hei ka ti lang deuh ngar ngar a ani chiah lang hi a lungawi vak lo a min ti lang bik char char a kha a tia chuanin hei midang te khan ti lang kual a tihian hmun dang dang te kha chuan keimahni chauh pawh hianin kan hlim em em nuam kan tia ka leh pawh kan chak mahse kan haw chho tep hlawm tawh bawk sia hei kan ei zawh khan tunah wai wai saw mi tur kan tia kan lo vel luh ka then kan lo ei bawk a chuan tui kan tul zawk a maw kan thil ken hi mahse pawm chuan a zo lo duh ve khawp mai tiang vawikhat a thil chi dang dang ei chu tiang serthlum te pawh kha kan keng a chi tak hi a laiah kan dah tiang kan neipui a chuan motor vel te hi rawn tlan hian ui khut thei lutuk a kawr var vek a ha bawk sia chuan hei thil te kha put ve thei anih chu maw kan thil zai hi chuan hei eitur khan kan lo siam peih ta anih chu tui hmel khawp mai a aw tihianin kan han ei bawrh bawrh a kan hei ei tlang a reilo te ah chuan kan ei zo leh ta mai anih chu chuanin haw te kha kan tum ta tihianin chhuk thla tawh ila kan tia chhan chu a tlai ve tawh ang reng a kan kal hun kha inkhawm ban alo nih ve tawh vang khanin tlai lam rei deuh awm chi pawh kha ni tawh lo a keimah hi ka hre tlang ka tih kha maw ka nuam sam bawk si lo mahse kal ve ka duh vang khan hei kan kal ve leh ta nih chu. Kan nei zawh ah te khanin mahse la haw la haw lo ang u kal ve chhunah khan an tia chuan hei pipu uainah khan kan kal a pipu ah te khan kan uai a kan inthen der der a nuam kha kan tel tuk a ka nau chu hetah rawn thu phei rawh ka tia duh lo a mah a thu saw duh zawk a maw tichuan ka nu te pahnih kha a view lamah ka lang un tia chuanin keimahni kan kal peih loh tan kan la va uai ta a mahni chu khi lam a tlang lamah khan kal an duh ta. Keini chu kan kal pi lo tih hianin pipu ah te khan kan la uai a nuam kha kan ti khawp mai a mahse anmahni zawk khan an pe rei lo ta an kalna lam kha chuan hei rei lo te ah khanin rawn chhuk kha an duh ve leh nghal a nih chu chuan hei an rawn chhuk leh nghal a a view pawn an thleng lo an han thleng lo a kawng velah kawng chanve velah an han thleng a an rawn chhuk leh a kan thleng peih bik lo kan pahnih chauh chuan an rawn tia chuan tihianin an rawn in nam zawk zawk a pakhat hianin a hlau si chuan keimahni chu tihianin kan uai a nuam tawk chiah khanin tihian nuam ti deuh khan kan lo uai nih chu saw anmahni chu kan in ang lo lutuk anmahni chu an nam vak a nui uar uar a maw video te kha kan han kam nawk nawk a kan han la ve a chuan kan han uai del del a mahse an rawn phei leh a chuan. Reilote chhung kha chu tihian pangngai deuh khan kan uai hei an rawn tlan phei tan a an rawn ti buai leh maw nangmahni uai zawk rawh u kan tia chuan an pahnih hian kan uai tir a pakhat hianin lo nem duham deuh ni chin a nawm vak vak vang khan hei chak deuh deuhin a nawm a an inthen hla thei bawk si. Cousin pakhat hianin sang kha a hlau deuh bawk nen te hian hei an inkuan nui uar uar bawk sia awi nuih zat thlak ang reng khawp mai chuan tian hei video te kha kan han kam a kan han in post kual vel a maw tih tur kha a awm bawk si lo a tin a hmun hma vel a view hi kalna tur chu tam a mahse kan fang kual peih lo a tihian kan han in post kual vel nawk nawk a hun kha nuam thei ang ber a hman kha kan tum tawp. Ka nih ta nih chu tih hianin rock ang u music te kan dang a kan tia chuan hei kan han ti kual a music pawh a awm tak tak lem chuang lo a umm Thiante cousin te tih phur hi ngai thei khawp mai a tiang ah hian mam tian umm tihian an rawn ti tan ta tihian kan duh dan dan style khan kan han lam kual a ka then chu khi hei kan lam thiam lo khawp hlawm mai a hei kan haw thla tep tawh a hei haw te kha kan tum hnai leh tawh a se inbuk ang u ti leh tlat pek a nih chu chuan hei an inbuk a an inzan hleih bawk an inrit hleih bawk sia pakhat hi te hian a kang char char a pakhat hi hei pakhat hi lehlamah thu ngar ngar a tikhanin hei a in pump pawh pai thlak lutuk tih hianin inbuk ang u an ti ve ngei a lehlamah hi a rawn chuang ve leh a pakhat hian ka peih tawh lo a tia mahse peih lo chung chung khan hian a tihpui ve leh a. Hei te an inkan chhawk ringawt an insawh dup dup a nuam hi kan ti lutuk mahse tihian hei kan chho hnai tur a sunday leh pawh te len thei leh chuanin len leh thei seng chu kan ti mahse lenna hun a awm tawh lo a nih chu chho kha kan tum vek tawh mai sia chuan hei. Haw kawngah te khan tel an inpawh phei a an nui uar uar mai bawk sia maw a sir lamah hian en tu kha thlir tu khan tam mahse aw ti hian an mahni tawk ah hian an ring em em a kan ring chu nuam ti piau mai ila haw hma te kha a ngai a rawngbawl te kha in lamah a ngai hlawm bawk sia chuvang chuanin kan haw thla ta unau len chuan midang tumah kan ngai bik lo ta ni chu. Nuam ti deuh chung si khanin kan han kalsan ta phawt ni chu. Chuanin hei unaua lenchhuah chu ka sawi tak ang khan a nuam em em a mi hruai loh pawh hianin kan inpawh zual a tianga unaua len ho te hi inpawhna ti zual tur maw tiang te hi ni ve a tihianin ih midang hruai kher loh pawn unau hian lenchhuah hun te hi siam ila a nuam ve a tian hei intichhe lo deuh khan kan kal ve maw vawiin chu simple deuh tho si khanin. Tian mahni kan kalna chuan nuam kan ti khawp mai mahse maw a kawng hi a khaw lutuk a kan bal vek a kan pawt duh tawk sam te phei chu bal nghal vek zingah suk a kal pawh khanin chuan hei kan kalna tuk lam mi kha kan lo thleng leh ta tian hei ka hmai bul te hian rawn de tuar a maw tian hei inhmeh lo khawp mai a chuanin kan kal kan chhohna thingkung te kha ten ka rawn ti lang leh a. La vel hi maw a dai nuam lutuk rawng te hi chuanin nakinah video video kan siam zel chuan kan inhmu leh zel dawn nia.